hei hi kel ka cha tum ania kho thlang lampang phai ruang atanga mi ron thon tur ania tuna hen thalak ron thon niam vai pasarian nia an nal che tho khop mai voin hi October ni som pariat ania kan nu nen huana kan kaldona chuan chaw kan ei lai tangin nuthangi leipui kal turin mi ron nga ka chuan kan kal ho ta hemin zinga hian thlam sakna tur thingphek le char te ron thlenga ina mi ron pe kan an lo ta kan da fel hnuah ti hian huan kalin kan liam san ta ani chuan kan nu le nuthang hi an ti tuidun khop mai voin hi khuwa thaphiana ni te sa tha anuam khop mai October thla hi chuan huan kal ho hian kong hi reidu em a chan chu khi ni kun zau ngai wang ania thingsemi mom hun lai nia mei chia kalpui phei chuan rin a in konga hen kan thang rei thina ki anon kun thak zau khi chawhmalam hna kan thok zowa tomato te kan phuna marcha te kan lowa chutianga hun kan man zo chuan chhun thingpui te kan han luma thlama hun kan hmang le a chuan vetilom atanga min be se angin thla te kala a kan ei zo in chawhnu lampang kan han bung tan le chia ti khan thenom pa ute a aron tlan thlahlol me a baikin khi a bike din ruau khi chuan nuam ati em me kan huana khana om ve renga a bike hi chawhmalama siam tira ron test pa in aron tlan thania in leng kan nei sia kan tia kan tum to lo chungin thingpui te kan han lum thar le a thingpui hang te kan han in le a kirang pombor luk khi phui namaning ka ria lak chuan ute chu ho chawa in bung ruarit deuh tur atia mai pol te hamin phur chho saka keni nu pa chuan kan thlai phun te tui kan pe a leitha te kan pe chu tianga hun kan man zo chuan ho zai kan rel chho don ta a ho kunga tui chhol te hal thina wangin tui te kan do khata chuan ho turin kan in buat sai chho ta ani tunami hi kan nu thalak ania ka thalak hi chet na sat thei te reng nen kan nu phei chu chen na sa hle mai ki a phone hlup mai hi kan huan lu ka kha nia ho turin kan buat sai chawa chuan emini hi October ni sopariat kati to kha emini hian na te chim chutiang kan thok lowa thlai chawhme lak le thlai phun nan hun kan hmang deuh ber ani chuan uten min ho chho san dei ton a kan ngai kha kan huan chak deuh loka hian a lo la dinga thingsemi hi lo charanga tinge iwan thling dei tong chu kan tina khlain kan ti ama se a bike kha lo thalo ania a lo chia kha lo nia lo nung thei to lo nia chuan kan boi pui ta a muan ki mai mechanic te kan phone a chuan aron tlan thla a siama chuan kan ho chho ta a tuna hi chuan October ni chom pakua in bil ni a ania kan ni dei chung min lama thing dei chung te hola kan han thei tira wana kan thak thei turin kan ruam hana chuan khi tham chung a chu mata na man kan tumani a nga kan nu pa in ka voin ni hian hemini hian ka pa hi huana akala ke hi ka sik suana wangin na chawhnu lama tiang lampang hi boi pui zok mayang huana kal thalawin ka tia chuan na tul tho ani wang khan le khonnom lo deuh wangin kan nu pa in kan kher tatlo ani kan ha ve khop mai hemini hian ruate sura kan
nom deuh chup le ngala na thonwam lo hle ni pubiak zar hne na thingte kan phel tira char kha chu achum turin duiti na kan chhuat tira asura sa hnuaya kan theiang tokin kan thok ve a hlo thlin na chu pathian a oma keima ni thu ni to lowa kan theiang tok kan hoi pathian malmin som nge kan be sei ve tlat ani chuan video hi sei takin kan ron da ve theilowa chan chu upload chungte rewangin toite te kan ron da thina video hlui te poin en chuan tuna po hian video hi kan du tok le don to mai anga himichin hi na kan le huna kan da thar le zel don ya kan video te min lo clear sak zel turin kan somin kan ngen chewa like te subscribe te le share te po kha thei ve kan ya min lo tlom ngai sak zel don ya in zawa in mang tha vek ule